Martin ate unau chuan zu in hovin an unau ho hi kumlama anin thlau viau maya pa an nei ler dowa wangin unau ni chungin nu rang theu an neya an unau hiang khosa hovin ran vula eizong an niya an khosak phung an niamin meichia an mamo thei hle ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u Martin at chuan ante ber chu zu in luitir ve in an ruilom viau maya chun lama na an thoka zan lama ero baklengin an rui ve thin Martin at chuan anaw hne na chuan chawak lawatana an siam milem chu meichia a chan theinan champual a hriat thu an hrila an chawak lo chu mihringa chantir adu thu soin champual nen an chawak lo chu meichia chantir atumta Martin at chuan ante ber chu chawak lo la turin an tira zandar som pani ngakin zanlai a thlen chuan an milem chu leihuin champual chi hrang an chama Martin at chuan doilam thil tuipui viawin an rui boka an milem chu meiche mel thataka chantir an tum ani atu khua avara zanlama an thil ti chu hrechuakin an chek ina chuan an unau hovin an luta an chawak lo kha mi hringa lo changin mak an tilom viau maya Martin a chuan a minga tan juli an vua anau chi chuan juli chu khuami hovin an lom lowang chu wang chuan ti hlum mayang u ti in Martin a hne na chuan an nge na Martin a chuan ti hlum mai lo phal big lovin an no pang ber chuan ei tur chi hrang an pe a juli chuan engma a hriat thiam lo baka mi hring pa ngai angin angai tuana a mang thei lova Martin ate unau sal ni in an mamo apianga an manatan Martin a chuan arua man bok Martin a chuan juli chu room chunga hroi falin a unau te bula chuan afa anga a en thu an soya room chunga chuan lu puin fa angin alo en reng lo mi pat mei chiat na lama ton hriat la nei lo juli chu mut puin astra tu ngeka juli chuan beilet ngai na hrelovin Martin a pawngsual na chu ase pui ruah tur tlok mai Martin anaw chi re chuan milem mi hringa an chantir tak juli chu kham ko sang lai a hruain nem thlak an tuma a chan chu doilam thila wanga mi hringa chang ani awangin juli chuan harsana ala thlen a hlau wang ani juli chu kham kowa chuan hruain nem thlak an tuma juli chu tlan chia in ram hnuai lama atlan nga lavuta rei chuan zui ve zelin juli chu aman thuaya abo be ta ka chuan ngai tuana sual pu in juli ti tuaila anal rufu si a midang chim boi tu an omlawa wangin juli chu pawngsualin asra tu ta alo thiang hlim to lawa wang chuan makati in juli laka chuan che masa an omti a hrethiam ve bok juli chuan trampui tu ma anei lawa wangin rei chuan a pawngsual non tluk mai adu tok anga hnu chuan juli chu an in lama hruai hole in anaw chuan alo zong ti a hrechuaka juli chu biruk tirin anaw chu apan pheya asilai ken lai chu sak thutin an upa ber Martin anen chuan juli an zon thu an no pang ber chuan alo hrila anaw ne na anin biak boi lai chuan an lampanin Martin a chu man mo takin alo tlana anaw chuan silaya lo tinin Martin anen chuan thu an soi duhna juli chu abo lo thu lo soin anin rema Martin a hian juli hi pumbil tumvek ma se anaw te pani hian an du ve thova juli chu pumbil tir an phal big lo zana niya Martin ale anaw chu ti dunin juli chu kalbo tir mai anaw chuan a phal to lo thu a u hne na chuan an hrila juli chu amut pui to thu soin a hmangai zia thu Martin hne na chuan an hrila Martin a chuan juli thiang hlimna par moi thliak tu ani thu soin anaw hne na chuan an in ti theia
ante berle Julie in fiam lai chu en thla in anau chu avapoa Julie chu stratu tir tumin anau nge na chuan Julie pawngsuala mutpui turin an hrila an no pang ber chuan Julie mi poi soilo chu mutpui thei lovin an beram ina chuan atlan luta anu ngai tu chuakin lungche min atrapa meichia an du lo chung mutpui chu thei lovin a ute chunga alom lo ve hle Martina le anau re chuan Julie chu zu in puin hrai rui an tuma zu som lai an in lui tir hnu chuan Julie po akai zoi to viau maya an unau chuan Julie chu stratu tumin zu an pengeka Julie arui zoi ta tia chuan in chung lama an lu puya Julie chu thate te stratut mai lo chuan soi sapa in an stratut heka Julie chuan beiler ve in re chu akuta ase pil bok Zankhuain an pawngsual hnu chuan khowardon lama chuan Julie chu an lai tata Martin a phei chuan vardon a chuan a airbag anei to lo Julie chu thovin a thin rim viau maya Martin ate unau chunga chuan lawm lovin chemte a chungah vata an ran vulna ina chuan lutin an beram ho chu zangai na tel hau lovin a that treu mai Martin ate unau chuan an beram vulna in chu rang takin an pan ngal vuta an nau chuan beram an thi vek thu lo hrilin in chunga chuan an luta Julie khan an beram chu lo that vekin an ran in chu a thang ngur maya beram ho chu alo khai kang vek awangin Martin chu a thin rim viau maya an no pang ber hna chuan Julie zonghal tura hrilin Julie chu an zonghal vuta rei chuan an in chung chu endikin Julie chu a hmuwa a u Martin an a tha mai a hlawa wangin Julie chu a tranpui ngal vata a biru nga tur mun hrilin Julie chu a biruk tira Martina le anau chuan ron po ngalin rei chuan Julie chu tlang lam atlam bo thu alo hrila Julie a hmangai tlat to awangin a u tha tir a phal big lo Martina chuan anau soina lam chu pan ngal vatin rei chuan dot a hrila an te ber chuan man rualak tomin an check in chu apana man rua a zon boilai chuan Julie chuan bei thutin ni khosrelovin a chutluwa an te bernen chuan check ina an taran mai Julie chuan Martin ate unau zinga a fel ber a khoitluti in hria in trampuina ngenin a aw vata Martin chuan an thom chu lo hria in an check in chu akal ngal vata hal kangin anau thi chongin check in chunga a ti reng a hrelo check in chu akang khuvut vuta Julie chuan chuana kong muhlavin in chunga trangin a chuaka Martina nau chu ron harin a u chuan a hmuwa a kor phelin kang chu a theih ang tokin a thel ngal vuta reife a beinu chuan thel thein a nau chu ala chuak ngala ni masala tlai hretin meikho chuan a nau chu alo urhlum mana a su asulna awangin a nau a chanta Martina chu an ina ho in anau rei chu a khosik alo sang viau maya Julie khan akuta se sakin khosikin amana damdoya a enkol vat lo chuan anau po a chande mai a hlo ombok anau a enkol lai chuan pon lama Julie chu mu in rang takin atlan chuak ngal vata stool chuan chutlu in chung lama chuan apuluta Julie chu phuar betin a soi sa hrepa doi thil manga thi tir tumin a maya chuan chemte hriam takin a ziah chutia anin soi sak lai chuan rei khan Martin chu ron kapin Julie that lo turin an hrila Martin chuan Julie chu chua zalenin Julie chuan a bei ngal thuta a hnungzanga vitin Martin chu a vitlum ta ani rei po chu thi ve ngalin Julie chuan Martin ate unau thum chu choak lawa siamin ama pawngsual tute chu athata Martin ate nei zong chu chu sak vekin atopa ading changta ani